a lom om ka tia tlum te thirin kan thir ni ti ka soi dua a to ber ka soi du chu kan home minister bokha ni china ka soi kha min lo thei ngil palang ti ka lau khom mai kan cm case non ta nan chungchanga kha hei ka ngai thu tak zetani ti pu deputy speaker ka soi dua ya ani le kan chief minister hian case lo nei ta sela Dampa Bialtu le zam takhi elaya hian in thudik lo soi wangin thu pha choi ve ngamangem Ngaihdam adil ve ngamangem pu deputy speaker case alo nei ani chuan Ngaihdam deal mai lo ka bang ngamang athachu a case number 2 number 42 MLC number 42/2022 ani lok euta ngoi ru o ban chuan kan vangai om ve male kha kha chu pu deputy speaker case petu tu hi lok euta ni don mi police in an a case an sui nuwa an pedon en lo mi chu member zom ta khalo police ba he na fesiang lo ni lo mo lo thu tori la subsidy se ni chuan helaya soi ho na hmuna po soi tur ni lowa dana chuan chu wangin case nei thu hi official in khoya ma riat na a in ka relowa a ani chuan ama tang po khan tar lana subsidy se ni chuan house kan soi thei po khan ni lowa hei chu nakina fia tur ani anga chu ta wangin hi autonomous body ani a kan home department noi om po ani lova chu tianga ta na din chuan ya min chu ta chuan complain an va thelu ta inquiry akal me kania investigation akal me kania chu ka soi mai ani ya to ke chu ba ka thu boi nei enge om chuang inquiry ngoro kalo soi lo ka nge tu report pu deputy speaker case ne ti inquiry kal hi case tling lowa chu wangin inquiry kalanga case a huitlinga an la don hi chuan case an register te anga tuna chuan case nei don lo kha inquiry an la mek chawania chu wang chuan kami thu a kha chuanin tuna kan soi chin kha ni mai ta sela a soi fe the ni china member zom takina ron ngen ang khan home minister in nakina awaina phuna angen tu an oma wangin la soi fe se a tha ange